tlang au channel lo thlir chen tu zong te in zawain chibai le vek ule ton chum video a chuan movie dang dai le mak angreng tak mai kumsang ni somni kumati chwa the man who sold his skin ti hi toikim taka thira ngai thak ho zoi na hun ilo nei liang umyang Syrian tlangwal Sem Ali li Bialnu aber te chu basa chuang dun mekin aber chuan anu in mi padang ne na in melchia tir atom thu shilin kanei don lo shim kanu ka mai za wang chawa muwe mai tur kani atia Sem chuan fiam thu in tu na hian in nei ngalila ni mai lom ti in nei puya asom dervela pui thiamin omya lo mo tia wang kwal velin an hlim dun hor hle lam dun velin Sem chuan zalen na le revolution adu tho soin aberi nei chu adu tho soi por lebok mase chutia bas chunga apot velai chu putar pakhatin video a alo cover ruk veksi wangin boina ato phata Syrian civil war lai ani awangin athu soi wang chuan Syrian sarkar laka hela ngai ni in man turati ani a khai hlum mai po ani mel hle mase awani siamin ama mantura antir police pa chu apa chian nai tak ani hlawa wangin man lovin atlan chwa tir ta hlau zokani Bialnu aber chu mutura kal ngalin anu soi mipa nen chuan anlo in mumek ti amuzui anin mu chu an hlim dun hlena a Sem chuan terrorist anga ngai ani awangin anram chu chwa san angai don thua shil tlangngal aber po alungai hle mase kongdang om miao boksi lo wangin Sem chuan akal santani afarnu puina a mantok mi alwa ramria kan nu chuan Lebanon khopui Beirut lama aral tlan zui tani chu hmuna chuan a chian pakhat nen apartment ti takte lo in an khosave no a kum khat zet aliam nu phei chuan Bialnu chuan ama hel reng tu zayat chu pasala nei dai to bokin zayat na awangin Belgium lama an khosamek bukani Sem la chuan aberi chu la thengel theilovin engtik mia emu chuan an omdun le thei nge alabe seiru ve viawani a roommate nen chuan ar farma na thok dun chinin jing le tlai choina khop chong chuan hlo chuak ve a abak sum kho le i vel po nei thei mi alovin re thei angreng takin nunan hmang dun me kani hei wang hian an ei tur chhop afria e hisapin huaw lama po an kal tai madun viau chin chum khat po art exhibition a kal le in an ei tur chhop a ei ruk chun lai chuan receptionist chuan ringwak lovin a boss Soraya hna chuan a shil ngal Soraya chuan kawin a mingte a zo nu chuan guest ani lo thule Syrian refugee ani thuashita mase how big shan lem lovin a top thlenga oma an ei bang noite chu hon vek turin atia mase Sem chu a zakle a ho dai tumani hepa ve thung hi chu lemziak tu ming thang le larzet Jeffrey Godfrey ni in art manga society chunga boina chuak le engemo mi ngai ventur zong tak a pholan thiam chin em ti awanga mi shiat lo ni in akut chuak ani to phut chuan shal atla in marketa po a rate asang falnal chen Sem chu Syrian refugee ani ti ashat nu chuan mu in zunau dom puya asoma Sem ate ang refugee ti hautana visa nei a hardan tele chet lak ve a har chinzia te chu art manga pho chu adu tho soin Seman Bialnu mutora Belgium kal achak tho sen hu phei chuan alaka changa athil du chu tlang taka soin a hnung zang chu adu tho shila mase Sem eroin a uk sak zuilem chuang lo thungani atopa chuan Sem po in Bialnu hlui aber chu kolin an hlim dun hle a aberi po in aladu ani ti alang thei Sem chuan Belgium na thar a mu thule akal mai thei thu te ashil lai chuan apasal zayat chuan aberi chu aron dut khum hek maya Sem atan chuan en anuam vak lo mai thei ni chu mi nu chuan Belgium kala aberi mu chu chak et to in akal theina kong dap sak the in soi Jeffrey chu mu atumta aloyar nen chuan in bia in a hna tur chungchang po chiang taka shil shat ni in contract a chuan a sign ani chuan a VUN chu cheng tam takin a shal don ani ti te pon shil nge a
MAHSE aberi chu mu achak ema wangin engdang ma ngai tua thei to lova chu wangin sem chuan chik lo tak le a contract sign chuan anun athak dang lam vek don ani ti shechang to lo lekin a sign pop puk mai ni chu min nu chuan artist Jeffrey chuan a hnung zang zong luakhat nukin Schengen visa anti mai chu chutkai sakin samate ang refugee te hotana nun har sat zia le khir zia te ramchang shanga zin kwal po thei velo dan te chu khovel shata puanzar adu thusain chung zong chu sema hnung zanga Schengen visa lem chuan a pholang vek don ni in angai bukani engma la che thiam lo sem po in a chian pa hne te chuan Europe khomwal pui a thlona a fan don thu shilin a phur so nge mai Soraya nen chuan Belgium lampana thlok chuak ngalin a beri a mu thei to tur chu a hlim hle rualin azam lebok Soraya chuan hadam ro star ini to don kha ti na shila sem eroin a omzia alaman phachuang teulo MAHSE a hisab angin thil thleng tatlat lovin Belgium a kalchan ber a ber chuan a kol a chang thei ta der lo a topa chuan befu ve thei shamin Belgium a to thule mu achak thoshila MAHSE zayat bok churon inrol le in intinei tu taka a ber rikwa pa in an ina leng turin asom mak sem chuan a nathar chu thok chanta in photoshop nei pui ani a atha an me sakna saddan em te chu nuam pu ati seng to lo chu a chapa angai dan le athil soive te ang po chu ngai poimo anni ta hau lo bokani ni reivak lo nuwa chuan a hnung zang thalak chu khovel mun shanga dar zuin billboard te chuan an tar che chuaya chu mai ba ka art exhibition shanga te chuan bungro ang maya tar chuani in darkar tam fe te chewak lova a chutlok angai chin a hnung zanga ta tu dang dai le larzet mudu mitam takte chuan ronzim hut rangin sem po in ataksa chu ata anni to lawani ti ashathiam chanta tlai khat chu hotel room a awm lain Syrian sarkar tir papakhat chuan ronlo in ichunga thil thleng zong te hi a chalovin arab thlak tak zeta chu mai ba ka Syria ram tan po mual phona na satak ani tel bukani hetianga ti tir tu che Jeffrey laka hian action la kan du'a MAHSE chu tur chuan ipuina kan mamo don thungani atia MAHSE sem eroin thil haute awanga tha tumtu Syrian sarkar te chu a huat em wangin an som na chu apom sak du talawani achung changa thuleng wak tam takawang chuan anu po in angai to hlea athil ti mek chu chalo ati viau bok sem ero chuan tatu ka chu ani ve satya maya engma ni hleinem min soi sel tu le ka chungchang khelpe deuh tu te ho hi chu min tluk lo tu te ba kan ni lo kalar to si a min thi khlo mai ni hi ati ve zai atopa chuan a bialnu hlui a beri chu zong chhuakin anin muthut chu anin ko ngoi sem chuan a na tho mek dik tak chu zep tlatin art gallery a na a tho chin thoshila rala changa lo murureng tu zayat po in anupui chuan sem chu ala du hliani ti chu shathiamin athina ur hlebok sem chuan kan pani hian kan omdun thei to lawani ti hi ka shathiamin kapum thiam ve to ani MAHSE min mamo na eng po inei ni phut chuan itan ko omzelang ti in a beri chu akal santa chodi line zayat ve thung chuan sem na tho dik tak chu anupui shatir do in thillem ang chawa an pho chwa chinna art gallery a chuan a shwai tangat sema na tho dik tak le thil ti chin te chuan a beri po an chhong na hle chu vele zayat chuan sema chu deu so tak taka chong khumin a musit hle sem po thinrim ve in anin swalta zayat a thinrim la chuan lemziak man to tak chu a thinrim shi thlak nan a nek chhebuai maya man ato pha dai mai zana chuan a beri chu sema hotela kalin alaka a na chungchang a thup tlat chin na chante chol zota sem chuan a na tho chin chu a za thlak em wanga shiltlang ngam lo ani thwa soila chuan a beri chuan zayat ne na changa koldongin alandana chuan jela changa a chhuat theina na sema chan puina ngen turin zayat chuan aron tir luyani
sem chuan engma ti thei anei lo thu soin dan hnuai ani to chuan ke soive mai hian omzia anei chuang lowang ti in kuthak tu le adu ber nei saktu zayeta chanpui chu achak hlol lawani MAHSE tu ka chuan a boss te chu mu in zayet chu chwa zalen ani thei nan andil saka kadu dan hi min pom sak lawani chuan Syrian sarkar lama ka chang dayanga human rights dan pela kalaka inchet na awang hian ka king che uni mai ati anni lampo in avo na chu thil thleng ve theireng ani ti shethiamin zayet chu an chwa zalen zui tani chu mi hnu chuan angai te in sema po chu mun shanga shwai phar kwal lani rengin bungro pakhat ve ang chawa pholan chhun zom reng alani a anung zang lar taka arngeng awm te chuan an boy phili ngal vek Jeffrey chuan a enkol thatok lo wanga pu in Soraya chu a hau pha shep hospital lama kal ngalin a arngeng chu an sor chuak ngal chu kani chuti lai tak chuan a ber chuan ron bia in zayeta azalen theina na achan puya wangin lom thuashila lelama sem po in a ber chu pasal nei lai ani to miaw wangin thlafel chu ama a ber tan po chabera ngain a bialnu ne na an omdun mek thule chu mei chia chu a mangai tak zet thu shilin do ta soiringot chu mi hnu chuan Syria rama a chung te nen chuan video kal tlanga in bele in poisa tam tham tak a thona wangin anni po an hlim hle a u naw nu chuan a poisa thon te chu changkai taka man an tum thu shilin restaurant hon aril ruk thu te a shil luamani chutia anin biak mek lai chuan anu ke chu aton tonin abung ve ti mu in angai na shilo kher mai anu chuan bompuak wanga bangchimin adela wanga bung ani thosoi nu phei chuan sem chuan she omati hle chap chungin anu chungai damadila icha engei an ti zo takngial tur chepo a kalau kol ngai lo wangin min ngai dam ro atimol mol in ngai to lungpom chhawin aril ruana zwal tol tola achung te abik takin anu chunga chuan inthiam thengang lovin achung te kianga Syria ramalet le chu achak hle bokani chuti line ani ero bungro ang chawa la song bol reng ni in mi hau saton to ho poisa man ngai na shelo ho te chuan leikwal velin an cheibol mishing to hlol lawani press lampo in mishing ve bok chutia an level thei chu makti in zona an zot hial Soraya li an lawyer te chuan changin avun chu in short vek ani thule avun chu art anga ngai ani thute athi hnuwa po avun chuan a hlutna ala hlau don lo thute an soyani thlakwa zet liam le to in angai te bokin sema po chu avun wang vekin bungro ang maya lilam ani le ta mi hau saton to ho bok chukal khom le in an ngam huai tlang zek le ngal chuta le anun dan khamtong khong lutuk to sema chu ronding chuak hluain kalkhom ho chu an khomin an chia alo mulmula chu mi hnu chuan earphone chu phorin kalkhom ho la chuan bom a met puak done moti in an hlau hlom rap an tlan cheta sung maya sema ero chu at mel takin anui kia mai a che dana wang chuan man ni in jela tan tir ani a MAHSE sem ero in poyati therte lawa chim buai tu le bungro angleka en ani na jail pona nun ai chuan jail chung chu a ha dam thak ati fe zok bokani lawyer din a mu po chuan chu adu lo thuashil mak MAHSE lawyer chuan kalpui na yin chu tu dang ni lovin abial nu hlui aber nge khani aber chuan apasal chu chen to thu shilin ama ne na nunbul thar chan chat le chu adu thosoya hun kan khoral nem lutuk to hlim taka kan omdun ve hi a hun to in kashia atibok chu min hu chuan sema chung chang chu korta ngai to zuini in judge chuan poi khoina eng ma nei hle nem ti in a visa a expert to boxia chu wangin Syria ki le turani ti in a chwa zaren fam kim ta hlau mai court thu chuak ani miawa wangin tu man an soi boy ngam der lo bok makta duai tam tak hu ni sakli aringot ai chuan Syria a akele thei tur chu sem po hlim kher mai Soraya in visa siam sak atum na po chu hnol makin ka chung te bula ka kirli angai to ati mak kartlem te liam hnuwa Soraya chuan Syrian terrorist ten sema anti hlum lai video chu mu in Jeffrey ashil ve ngal
MAHSE Jeffrey ero chu maktivak ang poin alang ta haulo alanda na chuan sem hnung zang vun chu zai thak ni in black market a zort chu ania chutiang chuan engtin tinimoni Belgium ma buk aliatli ani DNA te sa changpo in sema vun ngei ani ti fin fi ani buk sin dot le chuan Jeffrey chuan museum a mi pahni in sema hnung zang vun antar lai chu thlir wangin athi hnu thleng po in sema chu object satlia ve ang chawa cheibol alani mel le MAHSE chuti lai tak chuan maktak main Jeffrey chuan kol mangin ami biak pala chu tu dang ni lovin ama sem ali nge kha ani alo lathi ozong lo tinani chu seman zalian le hadam taka nun ahman ve thei to nan Jeffrey chuan alo chanpui lek zok ni in ahnung zang vun ang deuh po kha ADN manga lepa asiam chop ni in ADN ber a in mil miang wangin tu man do tani tian chithei mi alo bokani hetianga ruwa man na akalpui chan po hetiang ruwa man na hi asiam lawani chuan sema chu cheng tam tak man hu ta tu putu alani miaw si wangin khoya ma him don lova ahnung zang vun chu makta duai tam tak hu ani tlata wangin adam chung chuan zuya hel tu ane reng don wang ani a tin thito a ngai ani nu ba ka ahnung zang vun zaitla ka ADN ne na in mil thlap a om nuwa chia zalen na fam kim chu ane ve thei mel chau bukani sem chuan ata tu te chu laser manga ti re hlen adu thu shilin Jeffrey chuan o izalen to a idu du iti thei to alom tina chang nui sang ti chuan atopa chuan sem le aber te po hlim takin an dun vele thei ta ni ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom le tak zeta video danga lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule